Welcome to Mizo Helpline Show. Thin tu te zong zong te in the far in chipe kan book le chawa he tu tuma hian video thar nen kan le ta a tu tuma hian in topic pe mo tak mai ge kan ngai thla ho le anga mitin tana mitin te na kan mamo le a te beratanga liandar thlanga kan mo tu tuma hian in kan ngai thla ho le do na chu chu nge kan ti chuan zan mutlaya kan ti ho lo tur karon soi do na chuwa chon uluk tewin apula tanga top thlenga longai thale tu chain kan du chea hai thren ka tam tak chu zamuto na hianin hriat mia silawa emo kan hriat thau si te po anianga chuang te po chu kan taksatan a thau lo tur thil ti kan nga mma ya amaro chu chu ti rualin kan hriat kan bo chiat si aum lai khain kan hriat mia lo le kan lo du mia lo amaro chu aruka kan taksa ina huat te kami kan hriat mia lo kan lo bo chiat thin mo kan lo chin dok lok thin te po kha tam tak omanga chuwa zo kan film khur anga ma hei zan mut do na hianin thil du zong kan nei thewa hei thil ti du zong kan nei thewa zan mut ma hian a thun te chuan in bual fai ma sak emo an chumi ti ma lo chon mu thiam lo chumi ti zo nuwa mu thim ang chi te po kha tam ta kan om thin nge anga ai ka po chuni se izan mu thin dan habit kharin isisel na khan hong thui takane ti lo hreta la zan butlaya ti tu lam chu tam tak sei tur a omanga tuntuma chuan zan mutlaya kan ti mi lo tur kha kan senga pakana chuan imuthilain sana bun suang che ti hiani ai kan sana bun hianin radioactive ati chuak renga hei hianin itaksa khan kong thalo alo nei thayani ti kha kan soiduwa hei ke po hianin kalo ching thina tun thleng hianin sana hi bun ka chinga amaro chu alo thau lo ani ti hei mithiam te atangin ti hian kan zir chuak ale zel thina longom khop maya chuwang chuanin kan sana te hianin seiton khanin radioactive pek chua renga wang hianin kan taksa khanin kong thalo alo nei reng the ni ti hi nge kan zir chua le tan ni le ta se ole tot le chuan me chetan zamut laya bra phelawa muthianin hrisela konga hung thalo tam takanei thei ti hi niya hei expert soidanin zamut laya bra hrian hianin vun rong lan dan ati tanglam thei pa ka nuteya natna ain tha pung thei ti inan soya dakar sopan hi ai rei mo bra hrian hianin nutekan surveillance ati sang le ti an soini chuwang chuanin mai chiao kha lo film khur zwal ta wala bra ha chungin nge lo muta bra imuto nai lo phel treat ti kha lo in chik ta la amaro chu lo phel zia thian ni kha chuanin age a thalu tuwa maro chu lo hazia thian ni kha chuanin i taksat tang khanin thil thalak tam takatlen the wang khanin i ti thin te kha lo ti to lo kha ngai do ani inun phung kha kami lo ti thin kha i thak thok kha ngai do ani chon tot lia chuan ilu kham sira phone da chungin musu ti hi ni ya hei phone bu pui hi thil ti chi lo takani ti mithiam ten an soya at hi tam tak chu ektemeyang mani khumpula phone hanta hi kan da lo phal thin lawa amaro chu Department of Health California ina taran dan chuan phone tanga radiation in siam chuak thlen phak na kan mut fo hianin kong tam takin mishing te sel na ati thei tian ta langa chuan imun nakianga phone idani poin switch off da hi a him berani ti kha kan lo la shalawani chuan lo thar le tai la chu kan tak satang khanin tam takin hrisel na kha min thlen pha zok to ani chuan khang ang kan lo ching thriani chuanin kan lo chin to lo kha a thale ni ole to tia chuan i make up ti fai ma salowin zanam ngai song che ti hi ni hei pai mo khop mai hei tam tak chu mai bol te mai duk ang chi te tam tak nei anom thina hing te hi
achan thren khatam taka chuanin make up hi fai masarawa an muthin wang pakhat ania chuma chuanin apoi em ya i make up ti fai masala i chuan clear clinic te founder te Dr. Eric Switzer soidanin mai phi fai masarawa muchin hi vunta na thalo ti na sei pokani chuwang chuan vuna hrisel theilawa arngeng po na satakin atipung thei pokani chuwang chuanin make up lo phi fai masa nge thin ang che ti hanga sei duwa amar chu kami ni wang khanin arngeng te engma mai duk mai bol te nei lawang ti na ani chuang lawa amar chu khang inei tur tam taka khanin at vengin na tran pui ve don che ni ti kha lile ta se chuan dot ya chuan ki kor tot ha chunga mutau tu ti hi niya hei jeans ki kor to tak ni na mut ai chuan in boxer emo ki kor bul tho lampang ha chunga muthi a hrise zoka mithiam te ngai dana phei chuan in sarwa ka muthi a thlei hleya I ka chana la po hai kan soi to thawai po hi chuan jan hian in mi pai tan chin siam tan po at chaka pe chatan po zamo rim ti thei tu kha at nep thei po kani chuan to perna chuan mi pa emo mi nu emo nena putun hau lo turani heian in inun khwa at toy thei ani ti I lo hranak donia ole khati song kha I lo ni le ta se he video hi I lo vlog puya I lo tangkai pui ni chuan subscribe button kha I lo click lo ni chuan khong ai takin lo click ve ta la chuan notification bell kha petin all tia kha lo click le la video tang thazok te lo chang le zel thin donia ole is a fine mang tha hun manu le vekule